chibai le vekule tuntrum chu Mizorama serial film lar em lo chuana Turkey rama thiltheng rap thak tak mai le lungchiat thak lutuk kan ngai thla ho le don ani kan channel te hila subscribe lo te kanomani chuan milo subscribe sakle turin ka som chewa like le comment share te thane min ngai pui thar le turin ka som le chu ani in ngai zong tu khat te chu thik to chiat na awangin anin hnial boi chiam maya abial no chu pom bet hutin kham sang taka azuan thak puita ani he thil thleng chanchin lungchiat thak tak hi Turkey ram chhonga thil thleng ani August ni ruk sang ni som ni pani inrin ni ania Turkey rama restaurant pakhata chuan tlangwal senior ve to tak silkat ketinar kumsomli pakhat mi le abial no melika deriki kumsom thum pangami te chu an thian nu birthday lompui turin an kala birthday nei tunu hi marvi ania kumsom thum pani mi ani abial pa orda tolunai aron roi telve boka an vai chuan in mukhomin zute anin hawa an tun manun te soi havin hlim takin anin kom hau ani zupo an lambel zela an rui to hle mai chutia hlim taka hunan man ho lai chuan an hmaloka thil rap thak takin alo muak ti hi an threder silo melika legetin arate hi senior nulama in char an nia melikai hi nuthloi ni in apasal masala ka fa pani lai anei to ani afa te hi angai sak lutuk lo deu ni in an soi thina anu le pa te chuan an en kol saka ama hian apartment pakhat lo in mani in akhosa ani nuthloi mani sela nula tam takai na nun chu alowo ve hle maya ama alo mel thai na pian na riau bok nen ko thler vela a bazar kal holam te chu pa hawa tanga tle rol hau chenin an lo thlir zui wong thin reng ani mi palaka atlak nat na lai le tam tak ta na hriat a hlona em pakhat chu a hmui sexy tak mai hi ania chulai tak chu mang tangkain mi pahip nan le inti larnan social media te chuan a mathe thin hle ani nuthloi sexy le mi palom ve tak mani sela thloi te na li tia wantlang soman ti mai mi pahau in trom thei angot kha chu ani bi khau lo maya mani in vongfel tak le thil thalo lo thleng thei laka in veng thiam ve thin tak mi ro ani tlat loi si abial pa te laka ero hanrin omdeu bur angkha harsa ti ve chi ania midang a han kopsan ve zau te po soitur ting chuan alo ve to ani anun dan hi hriat thiam haru reuh phian maya an veng mi te chuan me chekom nuam le fel polite le mi khongai na nga tak ni nan soi thina nima sela chuti rual ro chuan fa te ngai sakna ko ngai ro apa cheve ang reng hle ani apa salma sa hi kwantar doa ania ani hi tlangwal senior komsomli pani mi ni in nupui dang anei to a apa salma sa hi me chelama chuan mi khrat kho kheng an tiang chi kha lo ni vele zela ani nei chung po hian tumeng moza chu me chedang alo kop san to thin ani chu tiang te ani wang chuan in kop zui reng chu harsa an tia an kar an fa te pani po halen kol big tur lem om chuang lavin an nun an manga chu tiang chuan in thenna korta ti felin an in then fel tareng ani an in thena tangin kum khat la ya lo liam ta a chutia nuthloi mel tha I chuan hring nun wau taka a man lai chuan tlangwal senior ketinara chu atong ta ani nen chuan anin koprem chho viau maya abial pa ketinara chu a apartment a te po leng lut turin a som fo thina an hu deuh te phei chuan ariak lut ta fo reng ani chu tiang ariak dun fo te chu enga tinge a rai lo kan lo ti ani mai theya abial pa ketinara hi tlangwal senior lung fing to kumsom liral kai to ani miawa wangin rai lo tir dana thiam ro ro hle po ani mai thei
chu tiang chuan hlim dun viawin langma sela Milikai chu pathian nia a in khom ngai lo mai ni lovin biakin na po zon chop nga yang chi kha ani ve miawa social media vela athalak seksi tak pho chote chu ala war chhota zel ani abial pachar thar tlangwal senior ketinara chuan chu alo ngai the hau lo maya tum khat phei chu dinar gil don turin an chuak tu na kalkonga chuan tlangwal pakhat hian kar chunga tangin boyi i underwear kha anal lutukania nexa chuan among zep nen khan ronin lan le ro o tin social media a followers pakhat chuan aron auta heu mai le chuta Milikai la chuan huata hnekin lutuk tlat ha hai tin nuisan chung chuan a changa ama Milikai hi mi pakom thin ti taka mi pahau hian an lom ru viau maya ama hian fiam thu lo du tel kher bok nen chu tak chu mi pa te po hian kom nuam an ti in abula om nuam po an ti pa thin reng ani hemi tum po hian fiam thu thavin a followers pa chu a chang let ve satlia mai ani nima sela abial pa thik thu chia telal pa ni hial omamoi keti nararil rem zong ani ve ta hau lo mai le kar khal tu chu auzuin ati ding hala kar atang chuan hnuk chuakin kar banga chuan arek betaria mai le chu tle rol chuan ngai dam dilin a fiam thu mai ani thote asoya kuta thak nat ma in Milikai chuan aron san ngal wata abial pa chu a hau ta hrep mai ani tle rola chuan in thiam lo mel takin atlan san le ngal wata Milikai le ketinara te chu anin hauzui ta hrep mai a hnu dewa chuan ketinara chu a min thei ta ram ani chu tiang chuan mi padang laka athik thu ati che em reng maya Milikai chuan aning thei hle thin nima sela a hmangai ve thau boxia nin chang nein hriom ti ruviau thin ma se a hmangai miaw wangin then lo ram dan angai toa athik thu chiat na te chu apal zam lui ram thin ani ketinara hi tlangwal senior siak nei chin tuang deuh kha ni vea mi chilama hian alo tuang lo ve thin hle hi alo ni a se to chu thla mai the lo chi ril ru le nun zong songa hmangai bur chiang deuh kha ania nulami lo ve tak le zelo ve tak mai ania nima sela chutia zelo rovia ve ti lo chuan nu thloi mel tha le lak em Milikai mi chu atling zo miau loi si ti chuan anin ngai zonga in nei te thlengin an soi dun ta ani he minia a thian nu birthday an lom ni hian restaurant a zu in ho phota chumi hnuwa in ti thoveng tura tlang alon an tum ani zuno an dom zo hnu chuan birthday nei tu ber marvi kumsom thum panhi mi le abial pa arda tolunai tenen tarki rama viewpoint lar tak mai asiklar tepisi lovers hill tia an ko bok muna chuan an kalta a romantic hun nuam tak manga anom khom lai chuan be sei lo thil a thleng zui ta ani chu munan va thlen chuan puanin te kain hlim takin hunan manga an sahim min te chu Milikai chuan a simdan dana marvi bialpa orda chu sapek pa in tura thlit saka arda chuan chelote kalome ti in alo fiam zui zawa chu ketinara chuan lo thin rim pui le in heta ron thu phei ngal ro tin alo ko le ta cher maya arda po chuan nuam lo atilet ling hle Milikai chuan a bialpa bula wathut pa chuan itiang lo thin te ninom thin mai ati deuh sapa chu ti rual chi chuan Milikai phone chu aron ria mi pakhat mer hriat lo hian aron phone alo ni ketinara chuan tungeron phone che ti paina phone chu awatheka loudspeaker a khan da ngal ro ati zui ngal bo ti chuan Milikai chuan loudspeaker a da in chu pa chu abeta a thalak chungchang te chu ron soi puin aron za mo riau maya ti lai tak chuan abula thu ketinara chuan
a phone chu phi thak sakin leya chuan a pai thak sak ta thuai mai ani chu ta le ketinara chuan a beng ta thuai maya milikai chuan ka thiam lo ani lo tunge po ka shelo ti in a thiam thu a soi zom ve ngal zata ketinara chu marvi le abial pa chuan an lo hawa nima sela ketinara chuan thinrim takin nangni ronin rol na turom lo ngoi makro atia chu zan chu mutof burin antling tlave ta ram ani atuk zinga po chuan biak po online be thadu lova cho an ei lai te chuan anin melle rek thin an thian te chuan nuam lo an tiru hle maya nima selan boruak chu azia vele chunzom mai an ring ani choi kham chuan anin siam sang sanga Lovers Hill lam chu an pan le ta a chu tlang chu a thing thun wamin a viwa tha hle maya khwazin te pon an tlo fo thin in ngai zong te tan phei chuan hmun nuam le romantic tak du thu sa manuam ani rei fe an kal hno chuan an thleng chho ta hlimna kola ron eng tananga thla te la in hlim takin hun an hmangtlang to tura marvi le bialpa chuan in ngai man hial ani ti chuan chu tlang zola tang chuan khuwa te chuanin an hoi vela asang lai ber lung to lo ta chuan vathuta hoi vel an tumani chumi lampan chuan an kalphei le ta zela an va thleng chia tia chuan ketinar le abial nu te chu ama zana thil thleng thik tu chia na wang bok khan anin hnial boi le tranta ketinar chuan milikai chu leya anam thuta chor maya birthday girl marvi le abial pa chuan milikai chu kai thavin an boi som zui ngala ti chuan ketinar chu in sum tur le khret hi amangai dam turin an nge na milikai po chu alo in soi fi ave ngala ka thalak sexy tak tak te social media ka pho chuaka bikini thalak te po ka hral chok nual to 10 followers mu nan ka manga poisa mu nan ka mangbok chumi ni wang chuan mi chele player tak ka ni ti na ani chuang lo in nei po kan la in nei em lova enga tinge hetiang em a kanuna hian in rola thu nei itum le ti in alo hau zui ve ngala ti chuan ketinara chuan ngoi makro ti pain ron ben le atuma nima sela arda chuan alo dang mana khang mi te kha ke ma na ka va biak ma sak thin an ni lo tam takin min ron bia nima sela ingai yang em hi chuan ka chang le tin ka va bo zui ngai lo wasin mi padang kop san te chu tumila man mana ka thei nima sela voini thleng hian kalati lo ti in achung ari ruput mangte chu a hriu zom le zata chumi hnuwa chuan ketinara chu ain beng dai le ta ani marveli chuan boruak beng dai nan ti in a thian nu te pahnih chu Lovers Hill tlang mora chuan adin tira tikhan dingula thamoi takin kalola kang cheu an ti vela an pahnih chuan tlang chi mor to pa chuan an vading dun ta a chutia an din dun lai chuan ketinara in ngai to lungpuam le ta thut mai a thin rim na chu ron thar tho le in kan thi ani chuan kan pahnih in kan thi dun tur ani tin abial nu milikai chu a au khum ta vak mai le ti chuan milikai oma chuan akwa bet thuta kham sang tak fit somriat pahnih laia sanga chuan a zuan thak puita ani marvi le abial pa te chuan thabar takin an thlir zuya makan ti in chu thil chuan a thong tak zetani marvi chuan a thian nu milikai chu a au zui tuara nima sela ti ngai na om to lo a trap zui ta hom mai ani kham sang takatrang chuan zu thlirin milikai le ketinar te chu an thi tur chal chang an zu mu theya milikai chuan alu so in a hmel po a chene hle maya ketinara po chu a ru thliakin a vun hmun then khata a ron do chuak por hlom ani paramedics lamte po rang takin helai hmuna hian an thleng hal thuaya theito pan chuana chungin in ngai zong ketinara le abial nu milikai te nun na chu an san chuak zo talo ani
an ruang chu ruang phurna motorin Marmara Eric Lesi Hospital lama endik tura phur phei an nia an mobile phone po thil thlen dan chuina konga atangkai ringin police te chuan an langal ani Turkey rama hian meichhia telaka hleilen na le tual thana anasa hle maya anram sarkarin abikin Istanbul Convention aban san nu phei chuan meichi thana alwar em mai ani anram aro rel na sang takte pon tual thattu ber athi ve awangin tivak ngaina an threlawa ketinara le melika ite thi dan rap thak tak mai hian khovel mun sang sang adeng chuaka an mani khongaya lai na tu tele ketinara hotu te po antam hle maya Turkey ram chunga mithen khatte rilru akhoin nulat langwal te chuan an mani awang hian ngai tuana ding tak an nei pha an mit tui hiala ko chuak ani ole he thil thleng hi alung chiat thlak hle maya in ngai zon na kara hian thik tu chiat na te hi omlo thei ani lova chuti ruala chuan in nei ma inemo in nei nuwa po ni sela ainga kholoi lova thik thu pek chiat ringot lutu kang chi te hi a fu lo em maya in hriat thiam na nen zalen taksia in koprem hi kanzir angai em ani